Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, tun tumah chuan sorkar hmalakna hrang hrang ziak miten an ziah rintlak tak tak leh belhchian dawl tak tak te ngaihthlak hona kan neih bakah sorkar hmasa te sul hnu kan hriat ang ang belhchian dawl bawk sia kha rawn thur chhuah kan tum dawn a ni a. A hmasa ber atan chuan Phawvuak hlawkna um sorkar tih thupui hmanga Pu Thangtea Thawmte thuziak tha leh ngaihnawm tak mai bengvar thlak zet maia hi kan ngaithla ang a. Eng pawh ni se i lo ngaithla ang. Phawvuak hlawkna um sorkar Mizo politics thlirtu tam tak ngaidanah chuan party lian pahnih mnf leh Congress te hian development tak tak aiin a pawisa inherkualna cash flow leh inthurualna remchang zawk an hmang thiam hle nia sawi a ni. Assam Rifle sawn chhuah chungchang te kha Congress mnf te hian politics a mipui hip nan an hmang satliah tih chu kan hre vek awm e. Hemi phenah hian an insawnna tur building sak erawh an peih fel hma viau. Thil tak tak aiin a chhehvela sum siam kha an tum ber a ni. Heng te hi han thlir chhin teh ang, a ti a. Eng pawh ni se kan chhiar tak tak hmain han sawi ve lawk ka duh a. Pu Thangtea thawmte bul tanna a rawn fu viau mai a. Sorkar kalta te kha han thlirin han ngaihtuah vang vang mah ula. Hmasawnna ruhrel tak tak din chhuah aiin a phawvuak a chhehvela sum awmah khan an che duh zawk tlat a, an che thiam zawk zel bawk a. AR te pawh kha han ngaihtuah vang vang mah ula, a phawvuakah chiah vote zawm nan an che tih a hriat theih awm e. Mnf President Pu Zorama an interview a, AR hi term khat chhungin i sawn chhuak angem? tia zawhna a chhan dan kha term khat chhung chuan sawn chhuak thei e, sawn chhuak teh reng e a ti hmiah mai nih kha. Chuti na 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 chu tiin mipuite pawhin thlan kan chak tlat a, kan thlang ta chiah reng a nih kha. Mahse AR chu a sawn ta em? Sawn lo ti rawh u. Chulai tak chu a phuvuaka thil tih dan an thiamna leh mipuite min hip thiamna lai tak chu a ni ta a. A nihna tak han sawi ta ila, a tak tak zawk an hlamchhiah a, a tak tak thlen hma si Zokhawsanga building sak erawh kha chu an ti thuai thuai. Sum awmna lamah an che zar zar mai nih kha. Tin, chu mai ni lovin party dang sawisel te, chumi an sawiselna hmanga mipui hi beh dan an thiam em em bawk a. Kum tam tak an sorkar chhunga an tih theih loh, a tak ngeia an tawn pawh vote zawn nan an la hmang thiam leh em em tho a ni. Entir nan kawngpui te pawh hi maw kum tam tak an kutah awm a ni lawm ni kha? Muangchang pawhin ti dawn sela, tha taka zo hman var var thei kawpin an kutah hun rei tak a awm a ni. Kawngpui siam chungchang te pawh hi chutianga rei an tih theih si loh pawh chu party dang beih let nan zah taka ruangin an hmang ngam zel tho a, tin a lo awih tawk an awm zel bawk a. Vawiin ni thleng hian chutiang tactic chu an la hmang reng a ni tih kha kan han sawi ve leh zuai a ni. Awle, kan ngaithla chhunzawm ang. Heng te hi han thlir chhin teh ang, a ti a. Pakhatna chuan kawngpui leh infrastructure ti a. Kawng siam tak tak aiin a chhehvel enkawlna leh maintenance hian sum an siam hnem zawk fo. Kawngpui hi kum tin a siam thar reng aiin fur huna tuihawk luan kawng mumal loh vanga chhia siam nawn reng hi sum lak luhna remchangah an hmang thin. Hmasawnna ruhrel tak tak aiin mahni party mi leh sa te tana hlawkna siamsak theihna tur project lian pui pui a hnu lama chhunzawm leh hleih theih si loh duan an ching a ti a ni. A dik khawp mai. Hun rei tak chhung Mizoram sum ti hek ber tu leh sum siamna atana hman rim ber pawl a hi side drain hi ni awm aw. Kawngpui hi ni awm e. Side drain a awm loh chuan kum tin siam thar reng ngai a ni a. Chuvangin siam thar ngai zel tura thil tih kha an thiam em em thin a ni. Chung chu a tha lo khawp mai a, hei zpm chuan Sustainable Development tiin hmasawnna tluantling kum tam tak daih thei tura bul tan tha ta kha zpm sorkar hian a policy ah a awm a ni. Pahnihna chuan industry leh lo neitu taimakna Agriculture thar chhuah productivity aiin a pek chhuahna lamah hian an buai zawk fo thin a ni. Entir nan, lo neitute hnenah hmanraw changkang leh thiamna pe a, an thlai thar chhuah tak tak tur ngaihtuah aiin pawisa fai emaw, bungrua emaw sem kha party vote zawn nan a awlsam zawk. Thlai thar chuah chuah mahse a hralna tur a market a sawngbawlna processing unit an din duh loh avangin lo neituten hlawkna an hmu tak tak thei lo. A ti a ni, a dik khawp mai. Ni e, thlai kha thar sup sup mai la, keimahni ram chhung atang ringawt chuan state state pawna hralh chhuak thei tur khawpa Eng a ni processing unit te, factories tih vel te kha a awm loh avang te, khang te vang khanin lo neitute tan hlawk ngaihna a awm lo a ni. Tunah sawhthing te chu zpm in a la a, state dangah tikhan a hralh chhuak ta a, kut hnathawktute ipteah pawisa a luh thei phah ta a ni. A inthlau viau a ni. A pathumna chuan zirna leh hriselna kawnga sorkar hmasa te thil lo tih dan kha han chhui leh zawk ta ila. Referral Hospital ang deuh hian hmanraw tha leh specialist doctor dah aiin building thar sak hi sum lak luhna remchang a nih avangin an uar zawk. A changtlunna tak tak aiin a building a kha an buaipui zawk tihna a ni. Zirna inah bik hian sikul building sak belh leh chei that lamah an chak hle a, mahse a chhunga zirtirtu indaih lo leh zirna quality result lamah hian an bawp a tawi leh tlat thung a ni. Zirtirtu indaih loh te a nasa em em a, heng teng te pawh hi remchangah an la rawn la ngam a, zpm thil tih a ni lo a, sorkar hmasa te chet buai lutuk vang a ni a, zirtirtu chungchang indaih lohna a lian bawk si, SEDP hmang ten an lo ruai thul a buaithlak em em mai ni. Khang an rawih te kha an sorkar loh chuan an tawp a ni mai bawk si a. Chuvang chuan awmze neiin zirtirtute hi naupangte zirna quality tha zawk ngaihtuah tak tak ni sela vawinia hian kan changkan tawh dan tur leh kan thiamna te pawh a san tawh dan tur hi palina ramri leh political issue Ramri chungchang ang chiah hian Maumual ram ang te kha a taka thil tifel tur chuan diplomatic process leh inbiakna thui tak a ngai. Mahse, tual chhungah field work leh survey neih chhen hian mipui rilru a hneh zawk a, party tan point a hmu tha zawk fo, a ti a. Hemi hma chiah video ah khan Pamra President thusawi kan ngaithla a, Pamra neitu mnf ngei ngei pawhin kum 30 chuang a takin a chinfel sak thei lo a, Anmahni ram chin pawh an hre lo. Rei tak an nghah hnu pawhin harsa zawk ten an luah thei chuang si lo a, an hralh phah ta nge nge a. Tichuan a leitute lah an buai bawk. Maumual ram chin fel tumtu association te pawh an din phah hial a nih kha. Amaherawh chu a tak taka thawktu zpm chuan chona lian tak a hmachhawn nghal zat a, kum hnih a tlin hmain a tifel thei thung a nih kha. A tu chuan nge ram hmangaih zawk a i hriat le? Pangana, Tourism leh Sport lama sorkar hmasa te sul hnu kha Branding versus Reality a ti a. Mizoram hi tourism destination tia vawrh lar vak hi an thiam a. Mahse, a hmuna kalna tur kawngpui connectivity leh mikhual thlenna tak tak erawh an nam nul thin. Tin, sport person te tana hlawkna leh scholarship aiin stadium lian pui pui infrastructure siam hi sum chetna a nih avangin ngaihpawimawh hmasak a ni fo. A ti a ni. Heng te hian thu tam tak a sawi a ni. A chian leh zual nan sorkar thar hnuaiah kuhva smuggling leh mm. A chian leh zual nan sorkar thar hnuaiah kuhva smuggling leh MUGS, Mizoram Universal Health Care Scheme, hmangin a tlangpui han thlur bing ila. Kuhva smuggling hi politics leh sumdawnna inthup sorkar hlui politics-ah Burma kuhva hi sum hnar lian ber pakhat a ni a. Mnf leh Congress sorkar lai khan a tak aiin a chet vel hlawkna hian hmun a luah hnem zawk fo. Mizoram hi Myanmar nena ramri thui tak kilometre 110 nei kan ni a. Kuhva smuggling hian tualchhung kuhva chingtute hlutna a ti hniam a, ram hmasawnna aiin dan loa sum lak luhna black money a thlen hnem zawk. A phaw vuak. Sorkar hian ramri ven leh check gate siam hi an uar hle a, mahse heng gate te hi smuggling te lo danna aiin tax khawn nan a hlawk zawk tlat. Tax tih hi dan hrula pawisa lakna a tihna a ni. Police leh political relation ah ve thung chuan gate a duty te hian smuggling hi lo man tak tak aiin tluang taka a kal zel theih nan protection money an la zawk thin nia sawi a ni. Protection money a tih chu venhimna pawisa tihna a ni ber mai chu. Smuggler te kha tluang taka an kal zel theih nan a hming khan tax te khan han chawi tir a, tichuan an tax chawi tawh hmang chuan an tax chawi tawhna kha tikhan lehkha an pe a, tichuan an tlang ta parh thin a ni. A awmzia chuan police te pawh khan tax an lo lak tawh avangin khang smuggler te kha an lo veng him a, tuman tihbuai thei ni tawh lo tax a chawi vek tawh tih kha inven nan an hmang tihna a ni. Chu chu protection money a rawn tihna tak hi a ni ta a ni. Ngaithla chhunzawm ang. Kuhva smuggling vanga Assam nena kan inkar a chhiat hian a chinfelna dik tak Official Trade Agreement aiin ram hmangaihtu anga lan kha mnf leh Congress tan vote zawnna remchang a ni zawk a ti a ni. Ngaihtuah va ti thui ve. Kuhva smuggler lian tak tak te hian party fund ah sum thahnem tak an chhung thin a. Chuvang chuan sorkar hian a tak aiin a phaw vuak kha an thlang zawk thin a ni. Awle tunah chuan Mizoram State Health Care Scheme Reimbursement System mnf ho ina Health Care an kalpui dana kha lo chhui let ta ila. He scheme hi chu a hming chauha scheme awm ang a ni a, a chhan chu damlo leh a chhungte tana hahthlak a, buaipui leh fe a ngai a ni. Damdawi inah i neih ang ang i vawm luh phawt a ngai a, bill zawng zawng lak khawm a, sorkar office a theh luh a, pawisa lo luh leh hun nghah veng veng a ngai. Mi rethei tak tak pawisa dah khawm sa nei lo te tan chuan a phaw vuak ang chauha ngaih theih a ni. Zpm sorkar ina max a kalpui ve dan thung, cashless system a ni ve thung a, a hma mi kha chu reimburse tih a ni a, zpm ah chuan cashless tih a ni ve thung a. He scheme hi chu mipuite tana chhenfak awm leh awlsam tak a ni ve thung. Damdawiin i luh rualin i card i hmu anga, tichuan bill kha i kut a kal loin sorkar leh damdawiin inkarah a kal tawp dawn a ni. Chu chu awlsam em em na a ni a. Tichuan private hospital ah chuan a kalpui dan a fiah zawk avangin private damdawiin lian tak tak ten an zawm duh a. A kalpui dan a fiah zawk avangin private damdawiin lian tak tak ten an zawm duh a. I duhthlanna a zauh phah ta a ni. Tichuan universal a ni angin mitin tan chhawr theih a ni a, mitinin an chhawr bawk a. Damlo tan phurit a kiam tak zet zet a, mi tam tak lawm avangin an tap zawih zawih tawh zawk a ni. Mizoram State Health Care Scheme mnf in an kalpui kha chu i pawisa hman tawh hmuh let leh tumna, i lo hman tawh zawng zawng a kha hmuh let leh tumna a ni a, a harsa a, a rei bawk a. Max erawh chu damlo i nih laia i pocket a pawisa chawi ngai miah lo a in enkawlna awlsam leh rang a ni. A awmzia chu sorkarin a enkawl nghal che. I pawisa ngai lovin sorkarin ama pawisa in ka lo kan ve che a, ka lo enkawl ve che a tihna ang a ni. Mizoram State Health Care Scheme kha chu reimburse a ni. I lo hman tawh zawng zawng lak let lehna mai kha a ni a. Max erawh chu sorkarin i senso tur zawng zawng a sensak che a, a enkawl nghal che a, a kan nghal bawk che tihna a ni a, a inthlau veng veng khawp mai. Heng kan tarlan point atang hian Visionary Government, hmathlir nei sorkar leh Contractor led Government, contractor ten an thunun sorkar danglamna kan hre thei awm e, a ti a. Umm, tikhan infiah kuar in ka ring a, mnf ten an lo kalpui tawh health care te, tichuan zpm in an kalpui max te a inthlauhna kha kan hre thei awm e. Chuvang chuan thil tak tak hi kan ngaihtuah fo a tha a. Kan ram politics ber hi a phaw vuak vel mai mai a khel lo hian a tak takin luh chil ila, enge tha lo? A tha lo laia chu siam tha ngam turin huaisen takin i bei tlang zawk ang u. Aw le a pahnihna atan chuan Mizoram leh Kawlphetha hmasawnna lungphum leh kan hmalam hun eng tih thupui hmanga John B. Junior thuziak ngaihnawm tak mai leh bengval thlak zet maia hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Tunlai khawvelah chuan Hmasawnna, development, kan tih hi kawlphetha, electricity, nen a inthlunzawm tlat tawh a. Ram hausa leh changkang kan tih te hi kawlphetha lama intodel leh ngah an ni deuh vek. Mizoram pawhin hma kan sawn ve zel a, a bik takin kan economy than chhoh nan kawlphetha rintlak kan mamawh tawh tak zet a ni. Vawiin hian Mizorama kawlphetha dinhmun, a bik takin kan innghahna lian Hydro Power Project lian tham te leh kan hmalam hun thlirna tawi te i lo thlir ho ang u, a ti a, a ngaihnawm dawn e, ngaithla zel ang aw. Pakhatna, kan tuiluang hi rangka chak a ni. Mizoram hi tui river ngah ram kan ni a, mithiamte chhut dan chuan kan lui te atang ringawt hian megawatt sangli zanga chuang kawlphetha siam chhuah theihna potential kan nei a, hei hi India hmarchhak bialah chuan a tam ber pawl a ni. Mahse vanduai thlak takin tun thleng hian he kan hausakna atang hian tlem te chauh kan la hmang tangkai a ni, a ti a ni. Sorkar kalta ten an ngaihtuah reng reng si lo a, zpm sorkarin theihtawp chhuahin a ngaihtuah mek a ni tih te pawh kha i ngaihtuahna lo lut ve sela ka duh hle mai. Zpm tan vang ngawr ngawr emaw kan tiang tih ka hlau a, kan ram hmasawnna duh tak tak tu sorkar leh sorkar lo hi a chiang thinin ka hria, chu chu kan rawn zep ve leh lawk a ni, ngaithla chhunzawm ang. Project lian a ti a. Kan innghahna leh beiseina sorkar leh department hmalakna in kawng hrang hrangah hma lak a ni a. Chung zingah chuan kan nghahhlelh leh kan ram dinhmun thlak danglam thei tur project lian pahnih a awm a ti a. Pakhatna, Tuivai Hydroelectric Project megawatt 210. Hei hi a changtu Minister khan megawatt 130 velah khan a ti hniam em aw ka hre lo a, ka chiang chiah lo a, ti hniam a ni chuan ka hria a, marawh chu ka lo hre dik lo zawk pawh ni mai thei bawk e. Eng pawh ni se i ngaithla ang. Champhai District-a awm tur Tuivai Project hi Mizoram tana project pawimawh tawp khawk a ni. He project hi peih fel a nih chuan megawatt 210 lai a pe chhuak thei dawn a. Hei hian Mizoram mamawh chawhrual peak demand phuhruin a chuang surplus a la awm thei dawn a ni. Tunah hian a Detail Project Report, DPR, peih fel vek tawh a ni a. Sum leh pai a hau tak em avangin sorkar laipui hnuaia PSU, Public Sector Undertakings, te nen tangkawpa hmalak tura ruahmanna kalpui mek a ni. Pahnihna, Kolodyne, Kolodyne Phase Ii, Megawatt 460, Chhimtuipui Kolodyne luia siam tur he project hi Mizoram history-a hydro project lian ber tur a ni. Megawatt 460 lai siam chhuak thei tura duan a ni a. He project hi a puitlin hunah chuan Mizoram chu India rama kawlphetha lama intodelh, self-sufficient, mai ni lovin state dang nena hralh chhuak thei, power surplus state, kan ni tawh dawn a ni. Tunah hian sorkar laipuiah National Project status pek a nih theih nan nasa taka nawr mek a ni a. Hei hi hmuh a nih chuan a senso, cost, 90% hi Central sorkar tum tur a ni ang. Ti a ni. A va han nuam dawn em? Ni eng leh hrui zam, solar and transmission, tui chauh ni lovin tlang ram kan nihna hmang tangkaiin solar power lamah pawh hma kan sawn chak hle. Khaw hrang hrangah solar power plant bun a ni a. Veng tinah kawtthler ti eng turin solar street light kan hmu ta fur mai. Tin, Power Grid Corporation nen tangkawpin thingtlang kilkhawr ber thlengin kawlphetha rintlak a thlen theih nan grid ti chak hna thawh reng a ni bawk. Tlipna, Hmasawnna kawngpui kawlphetha hi industry a ni a, sum hnar a ni. Kan lui luang thlawn mai mai te hi kawlphetha kan chantir theih hunah chuan kan thalai hna zawng ten industry-ah hna an hmu ang. Kan sorkar sumbawm a lo muk anga zirna, education, leh hriselna, health, kawngah hma kan sawn phah dawn a ni. Hmasawnna hi zan khat thil thua thleng a ni lo va. Mahse, kan hmachhawp te hi a puitlin ngei theih nan mipuite i tangtlang zel ang u. Awle, khati zawng kha a nia. Pu Thangtea Thawmte leh John B. Junior hnen atangin thu bengvar thlak tak tak kan ngaithla a. An chungah thinlung takin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Kan thu ngaihthlak atang te khan a phavuak mai mai politics leh a tak tak politics inkar zau zia kan hriatfiah theih ka ring a. A phavuak politics ah chuan hmasawnna lem mai mai, hman tangkai tak tak theih si loh building ruak te, kum 40 dawnah pawh kawng tlo thei lo te min hnutchhiah fer fur mai a nih hi. A tak taka hmasawn tumna politics erawh chu rim taka thawh a ngai a. Entir nan rim taka an thawh avangin Maumual ram pawh chinfel a ni mai a. Rim taka an thawh avangin power project lian an hmachhawn rup a. Kan ram lungphum hlu tak, development tluantling leh electricity in connect that zia chiang takin an hmu fiah a. An thawk miah miah zel mai a nih hi. An va inthlau rem rem tak em tira u. Awle, khati zawng kha tun tum atana kan rawn tihchhuah theih chu lo ni leh ta mai sila. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin kan thu ngaihthlak atang khan in hmuh dan leh ngaihdan te comment section lama min lo share leh liam liam turin in khawngaihna ka rawn ngen a ni. Like, comment leh share te, tin min la subscribe lo te pawhin min lo subscribe zel turin in tanpuina, in khawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.